Senior Department zirlai naupang zawng zawng te Isua hmingin chibai vek ule. Kan lo dam tlang em? Hei chawlhni vawi hnih ngawt mai zirlai kan zir ta lo va, Palm Sunday leh Easter Sunday te anih vangin Sunday School zirlai kan zir lo a, vawiinah chuan zirlai kan zir leh thei tawh dawn a lawmawm hle mai a. Vawiin hi April ni 24 a ni a, tichuan zirlai sawmpalina Sinai atanga Kadesh kal thu tih vawiinah chuan kan zir dawn a ni. Kan zirlai hmasa lamah khan Israel fate Aigupta ram atanga Mosia hmanga Pathiain a hruai chhuah dan te, Ropui taka tuipui sen an kan thu te leh harsatna tam tak paltlanga Sinai tlang an thlen thu khami chin thleng kha kan zir tawh a. Tichuan vawiinah chuan Sinai tlang atanga Kanaan ram thleng tura an chhuah thu kan zir leh dawn a ni. Tichuan Bible chhiar tur hi Numbers bung sawm atanga bung 14 thleng a rawn dah a. Hei hi erawh chu a tam tham deuh hlek a, kan chhiar lo mai anga mahni in lamah uluk deuh ten kan lo chhiar anga tichuan a thawnthu te hei hi kan fiah deuh zawk theih nan kan lo chhiar chhuak hram hram dawn nia aw. Vawiina kan zirlaina min kawh hmuh a tum hi Pathianin min kaihhruaina atanga phunnawi chu thihna a ni tih a ni a. Pathianin Israel fate Kanaan ram pana a hruaina kawngah pawh hian harsatna an tawk nasa ve em em a, mahse chuti chung chuan a laka helte leh an hruaitu Mosia laka phun nawi te kha chu Pathian khanin a hrem hmiah hmiah mai a ni. Keini pawh Pathian hian a rawn kam bawlna kawngah te, Kohhran enkawlna kawngah te hianin min kaihhruai duh dan te leh ti tura min duh te phun nawi mai lova, tlanchhiat san mai lova, Kan thawh fo kha a tha hle mai a, ah chutiang ni lova lungawi lohna leh phunnawina tur kan hriat theih viau chuan keimahni tana tha lova kan puitling thei lova thlarau lam thihna hial pawh kha a thlen thei a ni. Mi phun chiar tak te hi an hlim tak tak ngai lova an hrisel thei lo tlangpui thin bawk a ni. Chuvang chuan Pathianin. Min dahna zawn zelah hian lungawi thiam kan zir a, hlim tak leh phur taka thawk zel thei tura rilru hrisel kan neih kha a pawimawh hle a ni. Israel fate pawh kha Sinai ah khanin kum khat zet an awm hnu khan an chhuah a lo hun leh ta a. I hetia awmhmun an khuarna an chawlhna apiangah hian Pathian chenna tur biakbuk an siam zel a. Israel fate Pathianin a hruai dan hi a makin a ropui em em a, Pathian biakbuk an siam kha chhum hlawm ding khanin engtik lai pawhin a bawh reng thin a ni. Zanah chuan chu chhum hlawma chu mei angin a eng thin a. Mei hi Bible hmun thenkhatah chuanin Pathian rorelna angin hman a ni thin a. Biakbuk chunga mei anga eng erawh hi chu Pathian ropuina in Kawl pheh emaw trek tla in mei kha a rawn siam a nih an ring a ni. Chutiang chuanin chhum chuan a hruai thin a, biakbuk chunga chhum kha chung lamah a invawrh chhoh a, a invawrh chhoh tup tup tawh chuan an insawn a hun leh tawh tihna a ni a. An kal chhuak leh thin a, chhum a dinna hmun apiangah khanin awmhmun an khuar ve leh mai thin a ni. Tichuan Sinai thlaler chu an chhuahsan leh ta a, Paran thlaler lam an pan leh ta a ni. Thuthlung bawm kha an hmahruaitu a ni a. Israel fate khanin lei Kanaan an panna kawngah khan an hmahruaitu atan, an kawng hruaitu atan thuthlung bawm an hmang a. Chutiang chuanin keini Pentecost mite pawn van Kanaan kan panna kawngah hian kawng min kawhhmuh a, kan hmahruaitu atan thuthlung kan nei a. Chu chu kan zahpui hauh tur a ni lova, he chanchin tha thuthlung kan tih mai Tel lo hi chuan van Kanaan kan lutin kan thleng thei dawn lo a ni tih kha kan hriat a pawimawh hle a ni. Israel fate chu Sinai tlangah kum khat zet an awm hnuin Pathianin a kal chhuah tir leh ta a. Tichuanin ni thum zet an kal an kal leh hnu chuanin Tabera hmun an thleng ta a ni. Thlaler hmun hreawm tak tak pal tlanga chhangchhe em em mai leh duh duh ei tur nei bawk si lova an han awm kha an hel leh thut mai thin a. Tabera hmun an thlen pawh hian an chau tawhin an hah tawh em em mai a. Thlaler a khatia rei tak kal an nih tawh avang khan an chauh te pawh kha a awm em em a ni. An mang ang tawh bawk si nen khanin an phun nawi leh ta a. Tawngkam tha lo tak tak hmangin Lalpa chungah khanin an vui leh ta a ni. Chu chuanin Pathian thin a ti ur leh ta a, ih a hrem nan mei a rawn tir a, an riah hmun pawn lam hmawr tawng ber thler khat huam chhung kha a kang chhe ta vek mai a ni. Chutah chuanin tam tak an kang hlum bawk a, chuvang chuanin chulai hmun chu Tabera an ti a, Tabera tih awmzia chu kang ral tihna a ni. Mahse an hruaitu Mosia chuan ih a dil sak leh ta a, mei pawh chu Pathian chuan a ti rem ve leh ta a ni. A harsatna leh manganna te, buaina te, lungngaihna te ringtu ten kan tawk ve thin a, chung chu mihring kan nih chuanin kan tawk ve thei vek a ni. Kan tawk tur pawh a ni reng bawk a. Amaherawh chu chutah chuan Pathian dem mai lo ila, a Jopa nunah khanin entawn tur tam tak kan nei a, harsatna tam tak a tawk a, natna a tawk a, a neih zawng zawng a chan chung pawh khanin Pathian demna pakhat mah kha a nei lo a ni. Chutiang chuan Pathian emaw kan hruaitute, Kohhrana kan hruaitute emaw kan zirtirtute emaw dema sawi chhe mai lovin harsa viau mahse a lungawi thiam kan zir a tha hle mai a. A Pathian thinurna kan chungah a tlak a, kan buai rap rap chuan a ti a ti reh turin a Pathian tho kan mamawh leh thin a ni. Chutiang chuanin Israel fate pawh chu an kal hram hram zel a, ih an zingah khanin hnam dang nena lo inneih pawlh pawh tam tak kan awm a ni. Thlalerah rei tak an kal hnu chuanin eitur a lo vang a, an ril a lo ṭam leh ta a, ah chung an zinga hnam dang rawn tel ve te chuan Aigupta rama an awm laia duh tawka eitur chu an hmuh theih ṭhin kha ih An hre chhuak a, chung ang ei tur chu an hmuh theih tak loh vangin an phun nawi ta a. Israel fate pawh chuan chutia ei tur an duh tawk an hmuh tak lovah chuanin hnam dang mite phun nawi chu zawmin an lo phun nawi ve leh ta bawk a. Mana mai bakah khanin Ei tur dang an duh a ni. Mana mai kha an duh tawk ta lova, Aigupta rama an ei thin sangha te, vaipurun sen tih te, run bal, vaipurun var te leh sa te kha an ei chak ta em em mai a. Chhungkaw tin mai kha an lo phun leh ta sup sup mai a ni. Chuvang chuanin Pathian Chuan ei tur dang a rawn pe leh ta a, vahmim a pe ta a. Thli a tleh tir a, tuifinriat atang chuan vahmim a rawn len a, chu chu an chhar khawm ta a. Chhar tlem ber pawh khan quintal sawm vel an chhar a ni, an chhar hnem hlawm khawp mai ni. An eikhawp lek chhar tur an nih lai a, an chhar khawl a, nisa ah te an rep a, an buk velah te chuanin an pho del dul mai a. Chu chuan Pathian thin a ti ur leh ta a, vahmim sa eitute chuan hripui an vei ta a, tam tak an thi leh ta a ni. Chuvang chuan chulai hmun chu Kibroth Hatava tih a lo ni ta a, awmzia chu tisa chakna thlan tihna a ni. Harsa ti tak chungin hmalam an pan zel tho va, hmar zawngin an kal leh a, Paran thlaler an lut ta a. Hazeroth hmun an thleng ta a ni. Hemi hmunah hian Miriami leh Arona ten Mosia an do dal tan ta a. A Mosia khan Kus mi nupuiah a neih avangin an hmusit a. Pathianin Mosia chauh a be thin te kha an thik a. Pathian hian Mosia hnenah chauh em ni thu a sawi thin. Keini pawh min be ve thin lo vem ni? an ti a ni. Mahse chu chu Pathianin a lo hria a, Mosia leh Arona leh Miriami te pathum kha inbiakna bukah khanin a ko ta a. An pathuma an va kal khanin Lalpa chu chhum chungah chuanin a rawn chhuk a, Miriami leh Arona hnenah chuan, Engtizia nge ka chhiahhlawh Mosia hi in hmuhsit ngam le? tiin Mosia thlavang chu a rawn hauh ta a. Biakbuk atanga chhum a kian ve leh chuanin Miriami chu vur anga varin a lo phar var ta uar mai a, a mang ang ta em em mai a. Mahse Mosia chuanin Pathian hnenah a dil sak leh ta a, a lo dam leh ta a ni. Mosia hi pazai dam em em mai a ni a, Bible a kan hmuh danah phei chuanin lei chunga mihring zawng zawng zinga zaidam lawt lak a ni a ti hial a ni. A hmelma te, a dotute leh a it siktute tan pawh a dil sak zel theih hi a ropui hle mai a, keini pawh Bible chuan hmelma te hmangaih turin min ti a. Kan dikna leh kan thiamna ngei ngei pawh ni se ngaihdamna kan neih fo va, phuba reng reng Pathian lak tura kan dah mai hi a tha ber mai a ni. Hazeroth atang chuanin an kal leh ta a, Kadesh hmun an lo thleng a, chhim lam atanga Kanaan luhna a ni a, chulai hmun chu Mosia chuan Israel fate chu Kanaan ram luh tlang. pui mai a tum zet a, mahse lut pawp lova enthlatu tirh hmasak zet kha tha zawkin a hre leh ta a. Hnam 12 aiawhin mi 12 a thlang chhuak a, a tir leh ta zawk a ni. Enthlatute chuanin report an han pe ta a, enthlatu 12 te zinga sawmte chuan chu rama luh chu an hlau va, Kanan ram chu khawizu leh hnute tui luang ram chu a lo ni teh meuh mai. An thei rah te hi en teh u an ti a, an thei rah an grape bawr khat ringawt pawh kha pahnihin an zawn a ni. A mi cheng te erawh chu mi kawlh sen tak tak an ni a, an khua a lianin kulh tha deuh deuh an siam a, an naka thlah mi lian te pawh kan hmu teuh mai a ni an ti a ni. An naka thlah te hi mi mi sang tak an ni a, Chak tak leh indo mi mi huaisen tak te an ni. Keini aiin an lian a, kan ngam hauh lovang tiin Kanaan rama luh kha an duh lova. Amaherawh chu an zinga pahnih Josua leh Kaleba erawh chuan an hlau ve lova, Kanaan rama luh kha an duh a. Chu an hlauhna leh an dawihna chuan Pathian lung a ti awi lova, Josua leh Kaleba tih loh zawng kum 20 chin chung lam zawng An thih fai vek hma loh chuan thlalerah khan a hruai a hruai kual ta a, Kanaan ram lut zo lovin ih an thi zo ta vek a ni. An awmna hmun atang khanin Kanaan ram kha ah ni 40 lek a thleng thei tur an ni a tawh a, amaherawh chu khatia dawi zep taka ih report an pek avang khan Pathian A thin a rim a, Pathian lung kha a awi lova, kum 40 chhung zet kha thlalerah khanin a hruai kual leh ta a ni. Lei Kanaan lut tur pawn Pathianin mi dawi zep leh amah ring zo lotute tan luh a phal lova. Chutiang chuan van Kanaan lut tur pawh hian mi huaisen nih a ngai a, mi dawi zep tan thuthlung fa a nih theih lova. Pentecost mi kan nihna zahpuia thuthlung zahpui fo thin te chu Pathianin An laka phuba lak dan a hre lutuk tlat a ni. Van Kanaan, Vanram kan tih hi awlsam tak leh nuamsa taka lut tur kan ni lova, mi dawi zep leh Pathian lung ti awi lova a duh loh zawng thil ti fo tan chuan luh a harsa em em dawn a ni. Israel fate pawh kha a tira Kanaan ram pana kal a chhuak te kha tam tak an ni a, mahse a lut thleng thei te erawh kha chu mi tlem te chauh an nih kha. Chutiang chuan keini pawh van Kanaan pana kan kalna kawngah hian tlukhlumna tur tam tak a awm a, Bible-in vanram lut tur mi tlem te tih te zingah khan kan tel ve ngei theih nan chhel taka kan awm reng a pawimawh hle mai. Enthlatu sawm Enthlatu zinga sawm te ang mai a. Dawi zep taka a rawngbawlna kawngah pawh kan hma a tih tur awm leh a mawhphurhna kan neih te huaisen taka beih a tih hlawhtlin aia dawi zep taka tlanchhiat san mai duh mi kan nih chuan malsawmna kan dawng thei ngai dawn lo a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Le khati zawng kha vawiina kan zirlai zir tur te chu a ni a, tichuan chawlhni leh ah kan dam anga Pathianin rem a tih chuanin zirlai 15 na kan zir anga chutah chuan Kanaan ram an luh thu kan zir tawh dawn a ni. Zawhna hi kan zirlai bu hian panga a rawn dah chhuak a, tichuanin zawhna pakhatnaah chuan Tabera hming awmzia eng nge ni? Tabera hming awmzia chu Kangral tihna a ni a. Chuan zawhna pahnihna, Kibrot Hatava hi eng tihna nge? Kibrot Hatava chu tisa chakna thlan tihna a ni a. Zawhna pathumna, Engvang in nge Miriami kha a phar? Engtin nge a lo dam leh? Arona leh Mosia, Arona nen khanin Miriami khan Mosia kha an do dal a, chuvang chuanin ih Pathian khanin a hrem ta a, Miriami kha a lo phar ta a nih kha. Mahse Mosia khan Pathian hnenah a dil sak a, a lo dam leh ta a ni kan tih kha. Zawhna palina, Kanaan ram enthlatute zinga mi Kanaan ram luh duhtute kha tute nge? Josua leh Kaleba te an ni, Josua leh Kaleba te aw. Zawhna pangana, Pathianin kum engzat chin chung lam zawng nge an thih zawh hma loh chu Israel fate thlaler ah a hruai kuah leh tak? Kum 20 chin chung lam zawng an thih zawh vek hma loh chuanin thlalerah khanin a hruai kual leh ta a. Enthlatuten dik lo taka report an pek avang khanin Pathian A thin ur a, an dawihzepna avang khan Pathian a thin ur a, ni 40 lek a thleng thei tawh tur kha ih kum 40 zet mai a hruai kual leh a, chuvang chuan kum 20 chin chung lam zawng an thih zawh vek hma loh kha chu thlalerah khan a hruai kual leh ta ni kan tih kha. Umm khati zawng kha vawiina kan zirlai kan zir theih te chu a lo ni ta a, vawiina kan zirlai kan zir tak te Lalpan kan zavai tan malsawm rawh se. Amen.